What is philosophy? Ajek tu Saihminga Sailo. Philosophy hi subject zawa soifia po har khop mai mitam takin soifia dan sang an neya thu pui sang soifia dan sang ombok chuti rualin mi in an hmu dan le an ngai dan ai ang lo hlum hle boka an soifia du dan point ang lo hle mimal philosophy te pol philosophy te ramle nam philosophy te le adang dangin a om tek maya chuti rualin mihring kanin an lo ang bokin philosophy hi mihringin kan hmu dan po ai ang lo hlum hle ome mase heta chuan mi hrang hrang thlir dan le ngai dan kan soidon lova mi thiam le minol puin an hmu dan le thlir dan kan en thuak don ani chuti rualin he lekha bu hi philosophy chanchin emaw philosophy zirna lampang ani lova chu wangin atlang pui zor kan enanga kan hriat thiam thei dan tur tok te in en kan tumang philosophy ti thumal hi Greek tong philosophy ti atanga lak ani a philos omzia chu hmangai na ngainat na loving to love ti na ani a thianin kara in hmangai na hi kok ber sophia chu finna wisdom ti na ani a chumi omzia chu etymology finna ngainat na emo finna hmangai na love of wisdom ti na ani philosophy ti tong kam hi chu kan hra theuh to ome hei hi ka philosophy ani ti te kan hmanga hemi chungchanga hian eng philosophy nge in ei ve ti tein zo na kan siam thin ngai dan le thil omze thlir thiam na angin kan hmangtlang pui thin ma se hei hi philosophy omzia dik tak ani lo philosophy chu ngai dan thaber thlir dan thaber zon na ani philosophy ya chuan i du i oi ngot theilawa i thil oi chu a fin fian ei zong phat tur ani Greek philosopher ropui Aristotle chuan philosophy bultan na chu makti na wonder atangin in chana chu chuan mihring te ngai to na hmang turin anor thin ti na soiboka chu mi omzia chu thil engemaw mak tak ti ineya mak iti chuan iril rual lo khata iril ru chu a hma ai na sa zo ka hmang turin anor lui ta thin che ani mak han ti khan thasang ramhuai emaw thil mak danglam hring hrim a kok lova ni tin dunna thil i hmu reng thin ma se omzia i hriat thiam ngai lo i hriat thiam lo ti po kan in hriat lo eng tin emaw tak i hriat thiam lo ti chu i hriat chhuwa mak ti na i khat thut ang chi te kha ani theia chu chuan thil chik zawk le ngai to na nasa zawk seng turin anor ta thin chi a en tirnan ni tinin van khi a pawl ti i hmu zia ma se a pawl chan i ngai to ngai lem lawang chuta ni khat thil thuwa mak ti nei ni khat thuta a chan le wang i hre chaka chu chuan ngai to na le chui chak na pe chia hriat chian i chak ta thina hei hi ani philosophy bultan na chu ani chuan philosophy chu enge kalkonga kalla mi hrang hrang som hnen na philosophy hi enge ani chia zawt la hrilfian na som chu i hmu nge yang mi tam tak thu soi kan hre thin i zirlaia enge i philosophy ti te in zo na an siam thin mi tam tak chuan an philosophy hi rilrua kan thil hriat dan le hmu dan hi emaw kan ti mai thin ma se chu tiang chuan philosophy chu heta chuan kan hmang dawn lova thil kan hriat dan le hmu dan pi alam thil ani chuti rualin mi tam tak chuan philosophy hi he khovel thlir dana hian an ngai boka mi then khat chuan philosophy hi nun omzia zon na an ngai bok mi zong hian nun omzia chu eng ti kong zong emaw tal chuan kan zong vek ti ila kan soisual om love philosopher hovin an zonga theologian hovin an zong boka politician hovin an zong boka thalai ten an thei topin nun omzia hret tumin an be ve boka heti zong hian handa chin ti ang nun omzia hi enge omzia pakhat tal anei chuan chuta chia chuan omzia pakhat tal anei le nei lova buaina inei atang chin philosophy chuan iril ruwa hmun a rawn chang tanang mi tam tak hmu dana chuan philosopher reng hi mi thil chik mi skeptical takin an ngai ma se philosophy zawk hian thil a chika engkim mai hi a ring hlela thil reng a palzam mai lo zawk philosophy chu in hnial na lam hoi ani a i thil ngai tu le hmu kha a chan le wang nei tir lampang ani a a chan na i hmu hma chuan chik taka ngai tu turin a ti che ani philosophy chu science le mathematics nen chu danglam khop mai a chan chu en chin na experiment emaw thil hmu chhuwa observation lampanga boipui velova ngai tu na hman hi a thupui ber pakhat ani mathematics angin thil fin fiana konga dan bik ani hran lova zo na zo te mi hnial te ngai tu na thar le sawng tu na thar atanga mi hnial na te le ngai dan hi
eng ang taka thok nge ti te ngai tu na lampang hi ani ber ome philosophy na ngai tu ber pakhat chu ni tin kan nuna thil thleng kan hmu kan si hi ani historian chuan hun kal tua enge thleng ti an zo tang ma se philosopher chuan hun chu enge ti in a zot ve thungang mathematician chuan number te in kung kai dan a zongang ma se philosopher chuan number chu enge ni a zot ve thungang chuti chuan philosophy chuan zo na lai mu tak tak hi a zota a ngai tuwa thil ni na tak mu chu atum thin philosophy hi kan hriat thiam dan olsam ber tura chuan zona mer bik kan nei hi ani heta hian enti na tlem kan handa anga chuta tang chuan kan hre thiam ome kan ngai tu na le ril rupia lama he khover hriat na te keima ni pia lama ril ru hriat na te thlok le ril ru in kung kai na te eng tin nge tong hi man ani thei ti chungchang te du thlan na hi kan nei tak takem ti zo na te thil dik le dik lo thlir na te he khovel din hmun in thak na te thi na mi zia nun om zia te hi enti na ni ta se heng bak po hi zo tam tak chiar sen lo alo mani man lai hun kan thlir le chuan philosophy chu hriat na ngai dat na love of wisdom tin kan hre thina aristotle ma plato te hun lai kan en le chuan tu po thil enga po hriat na knowledge zong emo hriat na angai na chuan philosopher anga ngai ani tun laia scientist kan ti po hi khang hun lai kha chuan philosopher tia ko ani mathematician po philosopher anga ngai ani ma se hun akal zela tun lai hun kan lo thleng ta a aristotle le plato te hun lai atang khan kumzabi som ni chuang lai aliam to a thiam bik nei na hun poimo taka kan cheng to a philosophy ni lovin philosopher huang chung hi azim to hle a chu wangin philosopher chu engkim chungchanga engkim hrevek turin ingai thei to lawang philosophical method hi dan in fin khom le tangrual ngai ruat na assumption te dan hmang le bo zui na procedure ele thupui pakhata rem taka a huap chin siam le chung huang chunga thudik pum klak tak chu mu tura na tho ani ama philosophical method ringot po hi philosophy chunga zo na buan kwal tham tak ani a thupui hian a huam zau hle a mitam takin ngai dan sang sang po an nei man lai chuan philosopher ho khan an mani tan philosophical method hi an lo pom thina an du in an si koi kwal vel thin bok philosophical school emo be pui movement reng hi a in hana chu dan hmang method apom angin ani thin man lai philosophy kha chu bial khat emo nam khat chin dan bik dan hmang atanga chia le thahriat na manga thil chui dan dialectic method soifia le chhonna atangin aron thang chowa tunlai philosophy ero Descartes method of doubt atangin anron chingchuak ve thung analytic philosophy hi chu linguistic method atangin soifia ani tlang puya European philosophy chu phenomenological historical le textual method hi kalpui ani thin bok philosopher masa ho kha chuan andan mang method kha science thlawklin atangin enton model an tum thina entirnai mathematics physics biology le psychology atangin mase science le philosophy in kum kaina hi boina lian tak pakhat ani philosophical method hi theories tam taka oma chuti rualin hriat a top chin po om dogmatism skepticism criticism le dialectic te hi danglam na hriat hlo le ngai hlut po tak an ni philosopher real rule ngai to na philosopher chuan ti thei dangan nei lo an thil ti thei zong chu ngai to ani lab experiment vel an ti ve ngai lowa equipment ro pui le tha an nei hek lo ngai to nan hmang top mai ani thil ngai to hi engma ti lo anga alan line philosopher ho chuan an ngai to na chu zia thlak an tum ve thim thil an zia thlak tal chuan hna thok angin an lang ve ani aklang puin philosopher dangin an lo ngai to thin chu an ngai to klang puya an ngai to na chu an ziak thla a philosopher dangin an lo chiar ve a ngai to na dang an lo put ve le thei an be sei thim aklang puin an ngai to na chu adik ni nan hria a philosopher dang te chu hne tumin an dik na chu adik ti mu ti ran du thim
chuti rualin an thian te philosopher emaw philosopher dang hrim hrim te chuan an ngai tu na te chu an lo ziak thave a an ngai tu na te chu midang hne na adik ani ti puan an chu an tum ve bok thim achang chuan philosopher dang te chu an ngai tu na thlak dang lam turin an nor an tum thim ma se nor lem lo chang po an nei philosopher chuan ngai tu na thuru an nei tlang puya an ril ruwa thilin thup pon chua lem lo tam tak an nei bok thim ngai tu lama hian an thiam bik emaw thabik ti ngai tu an nei tlang puya midang te ngai tu na hmang tangkai jok thei turin an siam thei don emaw ti na ril ru an nei thim achang chuan mi pa ngain an man thiam phak thei tur ngai tu chungin thu an ziak bok thim tunlai chuan philosopher philosopher dang te ngai tu na an ngai tu tlang puya philosopher dang ten ngai tu na senga an lo chiat thei nan an ziak chok le thin ma se hetiang hi ani reng lo midang ten ngai tu na zau zok an nei thei nan ti in thu te an ziak ve thina midang ten ngai tu na an man tangkai thei zonga turin tur ti ngai tu na ron chuak atangin thuril tak an ziak chuak thin ani enti nan he thu ka zia hian chan le wang ka neya ma se he thu ziak hi chiar turin chan le wang inei ve kher lo mai the enga po chu ni se nangma kha ani tu na le kha bukenga he thu ziak chiar mek chu wangin itan chuan chiar zom to lo na chan tha tak po ani theyang he thu hi nga tinge ka boi puya ka zia ma se nga tinge nangin chiar zom zel turin ila boi pui he zo na hi zo na poimo takani nga tinge ngai tu na hi kan boi pui ti hi anita ani philosopher chuan engkim angai tu thianga engkim aril ro leng vek christian po ni se pathian omring lo tu te ril ru le song tu na ngai tu thianga pathian omring lo mi po ni se pathian omring tu te ril ru angai tu thiang chu tiang bokin sa kho na hian philosopher ril ru a chuan ramchin anei lova adu du angai tu maya ma se tha le thalo china chuan ama in veng mai thin chu tiang bokin mitam takin thumak sak tak tak po an soyang chung chu an du tokin an lo ngai tu chun zom theya an du chuan an pom theya an du le an pom lo the an du chuan an hial theya an du chuan a thlop zong puin an lo soi the hei hi ani philosopher ngai tu na zam vel chu an ngai tu na chunga an lal bera tuman an ngai tu na an ti boi phalo an zalen na mangin universe to pa an jin kuala achang le khovel ram san san an fang kuala achang le sa khodang an tanga achang chuan politician an ni a achang chuan pathian thu sil tu an ni achang chuan pathian an do vel china achang chuan midang ngai tu na chung ril ber a an lut bok thim achang le pathian ring lova an changdera achang le pathian ringa an changder thim hei hi kan soidu na chan chu philosopher chuan thil kilber thlengin an ngai to a an hmel material ru thlengin an ngai to thin ani ngai to na mang tak tak tur chuan ramri chin an nei thei lova kan du lo zong ber po kan ngai to na atangin kan daya ngai fo thin philosopher dik tak chu thil leng po adika chuan ain tulut she lova adik lam chu pan mai ani heng kan han soi zong zong a hian philosopher ho ril ru le ngai to na man dang tlang pui chu kan tha thiam om me ma se philosopher zong zong hi an ngai to zong le an thil khir bik ain ang vek lova thu pui sang sang an ngai to a thenin science lam an ngai to a thenin sa khona lam a thenin mihring nun a thenin ril ru lam a thenin thi nu pia lam a thenin tong language lam chu tiang chuan philosopher chuan ngai to sang sang an nei a hma a kan soi ho kha chu a ol sam zonga soina mai ani philosopher ho hian mihring nun na zo na ril le thuk tak tak hi an ngai na in an pom thim chuti rualin kun sang tam tak zo na lo to chu chan tumin an buai reng thowa heng ma son na lo lutuk zo na do theina patience nei velo ho scientist te nui zat bur po an ni thin renga entin nan man lai zo na hlui deuh ram hnuaia thing hi tuta se a thawm hre tu ma lo ta se thawm sound anei thawangem he zo na hi man lai hun deya philosopher ho zo na ani he zo na hi philosophical taka ngai dan thumun lung rual na consensus a chan na atan ala lo he zo na hi scientist
ne na han zon ve chin te ani chu kalanga thing chi hrang hrang en chinanga aron le thuna heti hian a chan che karing ngiu le far tu thinga chuan kan chiang to a thing dang zong zong a chuan kan la chiang lova kan en chin mek zel ti in an ron chang mai thei che wang deuh pa a thil soi ani e hriat thiam deuh nan tlemin kan soi fi anga philosophy hian zo na lai ril le lai mu tak tak a zo thina science point a chui thei lo ang chi en tir nan khing a chunga zo na kan ron tar chuang chi te nun om zia te hun chung chang te top chin nei lova in room infinite regression te le thil dang tam tak science chuan mu chua atanga en chin na observable experiment ani thei lo chu a chui lo lo a ma se philosophy chu engma mu thei lo ma se a zo na zo kha a buan ko reng pe a zo na ani bel renga a chan na zong reng thim khi zo na ram hnuia thing kung hi tuta se a thom hre tu ma om lo ta se thom ani thawng em ti te hi science chuan chui ngai na om lo tu man shrilovin thom sound kha khol mangin record ma se angai thale tu an om kha chuan hre tu an om le tho ti na ani chu wangin khita entir na karon pek scientist pa soi khi dot chiang tu ka ni thing tlu khian thom ani le nei lo hriat ani lo chan chu a hmutu observer in a hre thei tat lo ani chumi ni na tak reality chu om ta se mu le hriat observe ani ti a kok le tho bok si chu tiang vel mai mai chu ani chuan ancient paradigm hi tun lai quantum physics kan ti ten nen ein ang dewa physicists in particle detector mangin particle zongta se particles chu mu ani physicists in wave detector mangin wave zongta se wave pattern chu mu ani quantum entity hi chuan dual potential ania nature lama observe thil hi chu kong dang ani le detector an hmanga an hmu le kha chuan hmutu emaw hretu chu an le tak chi chu wangin empirical evidential konga chuan sound hi chu anei mi alo tina ani ma se philosophical debate ala ni renge entir nan hun time hi mangta ila hun om zia chu sana in ate measure hi ani maya hun chungchanga thil poimo ber pathum chu thil inzui dan in dot kong zo nein ada a thil rei zong a hriat tira thil khen hun a hriat tir bawk ani heng pathum te hi hun ki feature poimo em an ni kum sang hni zanga chuang te me umei chu hun chungchang hi zir ani to a ma se hriat thiam hlei thei lo le chhanna mumal tak hriat ala ni lo heta hian chung zinga zo na poimo deuh te chu kan da ange hun hi a om tak takem hun hi enge ani chia hun engma adang lam lo hian time hi a omem hun travel time travel hi eng a eng ange thei a thei tak takem hun kal to le hun lo la om tur hi tun hun ang tak hian a tak real an ni em hun hi eng tin nge te khin thu mangin hriat chian theiang hun lo la om tura thil dang rin chan chunga thu kan nei hi tun huna hian hlutna nei em hun lo la om tur hi top chin nei lo infinite ani em big bang ma khan hun a om to em hun hian enga tinge two dimension ni lova one dimension chau ani heng hi zo na tlang pui chau ani heng bak po hi zo na khir tak tak hun chung changa hian ala tam me heng zo na then khat hi chu science thiam na advance tak chuan chan na nei mai thei ma se tam tak ero hi chu philosophical taka chan angai ta ani entina zo na to ber kan ron soi hun hian enga tinge two dimension ni lova one dimension chau ani ti ang te khi science chuan a chang thei mai thei ma se zo na dang hun kal to le hun lo lo om tur hi tun ang hun ang hian a tak tak real an ni em ti ang chi khi chu philosophical taka bi chian angai ta thin ani entir na ka pek lo po thil dang tam tak ala om philosophy hi science ain aro pui ka ti na ni lova science ain a chung nu ka ti na ani lo ma se science
ai hian a hniam bik ho lo a chan chu science in ti ngai na hriat lo hi philosophy chuan a buai pui renga a ngai tu renga chan na zong reng boka ngai dan le rin dan pom tak tak a vor chuak reng ani philosophy hi chu eng thu puya po hian a in hnam hnoi chuk tu theia kan soi to angin eng thu puya po hriat na ngai nat hi ani Greek philosopher masa scientific taka ngai tu na chu hman lai atang in Greek philosopher howa aron piang chuak to a Tales of Miletus hi philosopher tia kan hriat masak thei ber ani ome chumin hnuwa Tales atanga chuak a zirtir Anaximander le Anaximenes chu an ron chuak le a chumin hnu chuan Heraclitus of Ephesus te Pythagoras of Samos te Parmenides of Elia te Epidicus of Agracias te Leucippus of Miletus te le Democritus of Abdera te an ron chuak chhota ani heng philosopher zong hian sais lama tholhok nga deuh engemaw tal chu an nei vek ani Socrates, Plato le Aristotle Greek philosopher zinga chuan heng mi pathum Socrates, Plato le Aristotle te hi science le philosophy lama chuan tholhok ber le mi nang hong nei nga ber an ni ome Socrates le Plato hi Athens ami an ni a Aristotle hi Stagira ami an ni Plato zirtir ani Plato hi Socrates zirtir ani ve thung ani Socrates hian he khovel omdan nature hi ziratui lem lova mihring nun phung zir nuam ati bera he khovel omdan zir hian poimo na nei vak a hrelo ani Plato hi chuan he khovel kalphung nature zira poimo ati em boka a philosophy zir masak ber po natural philosophy ani chuta a school kalna hming chu academy ani a academy hi Athens kho omani kumzariat velai adinga Plato zirtilar ber le chuan ber chu Aristotle hi ani Aristotle hian King Philip II of Macedonia ahnua Alexander the Great nita zirtir tura ko ani ma zong kha chu academia hian kumsom ni don lai azir nge Aristotle hian natural philosophy azirna sa hle a ama zirtir tu Plato ai po hian a thleng sang hial ome athil zira chuan logic physics le cosmology anatomy le ethics te ni tlang puya chu chuan Aristotelian an ti mai chu aron hring choka khokhlang lam pangho ngai to na hi alu em ani heta hian philosopher ho thil tia ngai ven om interesting tak mai chu an thil ti zong adik vek bik lo ti hi ani na taka chuan an thil ngai to le don hi dik lo tam tak oma chuta chuan rational le objective takin he khovel kal phung le om dan hi science lama an thoa pase science chuan thil ni na tak a hmu chuak chata thil engkim insiam tanda le thil ron pian dan thlengin azirani philosophy peng sang poimo zual philosophy a hian peng tam tak a oma chuti rualin philosophy hi engthu pui subject a po om thei ani khokhlang traditional branches of philosophy tlang pui chu heng te hi ani epistemology thil kan hriat na chuina metaphysics thil bul chuina axiology thil hlutna chutna aesthetic thil moina chutna ethics mihring mo phurna chuina logic chia le thahriat na thil chhut thiamna chutiang thil hlut dan kong chu chui dan dik hei ba ka hian tunlaia peng dang ron chuak tharla deuh ho chu philosophy of mind real rule lam chuina philosophy of politics society khoklang nun le inrel bol dan chuina philosophy of science khovel thiamna le finna chutna philosophy of religion sakhorin na chui chianna philosophy of language strong in lum le dan le tong zirna soito angin philosophy hi chu khoi subject a po a om thei vek ti ila kan soi sual om love eng thu puya po hriat na thuk tak nei emo hriat na ngai nat ani maya tin heng kan han tar lan mai pialama hian peng sang ala tam em chuti rualin aram le hnam angpuin philosophy hi an lo nei sang deuh vek maya entirnan western philosophy ancient philosophy medieval philosophy renaissance philosophy modern philosophy contemporary philosophy eastern philosophy babylonian philosophy indian philosophy
Persian philosophy, Chinese philosophy, Buddhist philosophy, Abrahamic philosophy, Jewish philosophy, Christian philosophy, Islamic philosophy, heng te hi philosophy peng sang sang tang pui chu ani ma se heng zong zong hi he le khabua chon kan en don lova kan en tur ber chu philosophy of religion hi ani dona kan thu soi le philosophy atanga kan thil lak chua po philosophy of religion kai hnui zel hi kan tin zon don ani science le philosophy in lai chin na science hi kumzabi som pruk le som pasari na level atanga natural philosophy atanga pen than tak til tel awangin science le philosophy in kung kai na le in lai chin na hi a boy en ta renga mi then khat philosopher emo in ti ma se ai taka chuan scientist lo ni reng awangin a peng sang ta tel tel ani bera Francis Bacon, Galileo Galilei le Isaac Newton te ho po hi philosopher anga ngai thin ma se scientist lo ni zok en tina ti an ni ngai dan tlang puya chuan philosophy hi nu mother ani a science hi fanu daughter ti ani tun ma chuan an dun thina an kal dun thin bok ma se science hi aron than chho tak zel awangin philosophy atangin a peng sang ta ani man lai philosopher kan ti ho kha Mediterranean Sea bulvel a an kho saklang puya ancient Greece a ani tlang pui ani chumi pia lama chuan khovel hmun hran hrana po anin pharzau hle a man lai Egyptian le South American ho khan van lampang chuin mathematical calculation te an ti a Chinese ho chuan sulfur le mercury hmangin chemistry an zir boka American Indians te chuan hnim hna hmangin damdawi an zir boka chung zong zong chu tun lai science kan ti te nen hian ei kung kai vekta ani kumzabi som panga na 15th century ma chuan philosophy le science atanga thil siam chu scientific invention technology hi akal sang em a philosopher ho khan thil mu chu invention lam an boi pui vak lawa thil mu chuak tu inventor ho khan philosopher ho ngai dan ideas kha an ngai to lem lo boka tun lai science athil poimo tak mai pahnih hi man lai mi kha chuan an huang chunga an da lo ve ve ani chuti rolling chemistry biology etc ang chi po hi man lai chuan alchemist an ti ho khan an boi pui bera philosopher le thil siam chuak tu inventor ho po an ngai to bik lem chong lo kumzabi som panga na hnu kha chuan philosophical ideas Greece atang mu chua kha kho lampang siam chua technological discoveries nen a in khai khom tanta a alchemist howin an thil mu chua chu philosophy le invention lam nen an hme bel ta a antenna telescope an hmu chua khan van lam zirna aron hlora arsi le planet zirna man lai mi kum tam tak an lo ngai to ani chuta chuan ancient Greece le Middle East lam atanga an hmu chua philosophy le mathematics chuan alo pui em a hei hi tun lai kho vela po arsi te planet le kan solar system kan hriat thiam dan ron pian chuan na ani hemin hnu atang hian science one thil zon chua discoveries le thil siam chua invention te chu philosophical ideas nen akal kop tir ta char chara ngai to na man te thil mu chua le thil siam chua chuan tun lai modern science kan ti hi aron pachuak ta ani science in philosophy a hong dan philosopher te chuan zona lian tak le poimo tak tak an zota ngai dan tam tak an lo nei thin thil reng reng hi nga tinge a oma engma hi nga tinge om lo engemon ni kani a chu wangin khoya tange karon kal nun hi enge om zia thil ka hriat hi engtin nge kan hriat heng hian zo tam tak an zot thin hetiang hian zo tam tak an zot thina science chu kan soi tawngin systematic taka he khovel om dan phung zirna ani kan ti to kha science chuan hriatna information a khon khoma chuta hriatna atang chuan thu to pasiam ta thin ani hriatna a khon khom atang chuan thil tam tak hriat chu ani a hriat thiam ani bok man lai philosopher ho in hialna le zo tam tak kha ati to pa ati dang lam ta ani entirna tuna chuan matter a om zia chungchang a kanin hnelangai to lova atom atangin matter aronin siam ti po kanin hnel boyangai to lo science chuan zona then khat chu a chang nge a hre thiama ani na hre chiang em
ma se entirnan metal le atom te chu khoi atanga ron kal nge khoi atangin nge a om ve ngot ti zona dang a ron om le chu philosophical takin channa zon alani mek zela ma se heng zona zong po hi hik boson te hi an fin fia huna chuan chan ani ngei arin om chan ani ngei arin om chu tiang chuan science chuan kan khovel om dan le philosophy te chu a hmong ani philosophy in science a hmong dan engpo ni se thil kan ngai to philosophize dan atang hian science po hi a hmong em an ti kan hriat a poimo Leucippus emo Democritus te philosopher khan atom hi manlai khan omring lo ta se Dalton khan atom hi a hmu chuak her lo mai the tin Aristotle khan he khovel hi dan losfel tak omani ti kha ring lo ta se Isaac Newton khan engma a hmu chuak lo mai the bokani chuwangin philosophy emo thil kan ngai to dan hian science na se takin a hmong ti kan hre thei ome kan ngai to na po ain thak danglam zel angin experiment po ain thak danglam zela chuta chuan philosophy le science hi thil thar hmu chuak tura poimo em an ni philosopher in hnialna kan soi to angin philosophy chu BCE zabi parukna vel khan Tales of Miletus atangin aronin tran to ti kan hria a na tinge philosophy chu an hmu chuat ti ingai to ngaiem a chan tam tak om a chan pakhat chu philosopher ho reng khan thil renga in hnial argument an pe a a bik takin politics sungchanga phei chuan in hnial an pe at rengani Greek philosopher ho kha in hnial lampang an lar hle a dan le ro rel na chungchanga in hnial deuh bera government chungchang po an in hnial na sa an in hnial na chuan thiamna an hmanga logic le reason hi an hmang na sa boka chumi hnuwa chuan nature lama in hnial na an nei chhota zela an thiamna logic le reason chu in hnial nan an hmang berani chumi hrin chhuat chu fing taka ngai tua na scientific thinking hi alo ni ta ani in hnial na hi soifial le photang English chuan argument an tia argument hi anin taka chuan in beina ringot ani lo argue ti thumal hi latin tonga argure ti atanga lak ani a chumi omzia chu ti chiang ema fin fia to make clear or proof ti na ani chuta chuan argument omzia chu mi in an thil soile an mania khan dikna ti lan an tumna ani entir nan mi nen in lo in hnial po ani thei chuta chuan nangma dikna kha logic le reason mangin Greek philosopher ho ti dan takin finfia itum don ta ani chu argument omzia chu ani mitam tak chon in hnial na argument na hian tel nuam an tilo scientist le philosopher ho po nuam ti chelo tam tak an omani khovel hi kong khatin an thira midang zongin an thlir dan chuan thlir ve se an ti ma se an ngai dan an lo che khan in hnial na chu aron chuak ta thina ma se argument le debate hi science le philosophy tan chuan thil hri se le tangkai mihring ril ru ti thang tu ber pakhat ani a science le ngai tu dan way of thinking hi kalreng angaya achan chu thil hmu chhuat thar tam tak hi science in alo hmu chhuat to si ma se thutop asiam tak atanga chawna thar ron chuak atanga hmu chhuat le hi tam tak a om ani heng zonga hian science le philosophy in kung kai na le in lai chin na chu kan hmu thiam ome a tul dan a zirin kan en chho zel don ani